ka channel thir tu te zawain che bai kan bu ka cheu tunrum chu tunlai kan ti lar tok mai zu khapna dan Mizoram Assembly na siamthat tak chungchang hi an soizaw ve leila kan duwa mitam taktan dan thu te nia han riat fe lo lai te le han chian lo lai te po thilom ve thei ani a he dan siamthat na hi anin eng che chunge azu tin zona enge tum ti te chumi dan siamthat lai takachu akhoi lai takachu nge ni ta han tiang chi te po riat fu lo lai om ve thei ni wangin tuntuma hianin theyang angin fia zok tura han soi kan tum don ani hey Mizorama zukhapna dan dinglai hi the Mizoram Liquor Prohibition Act 2019 ani a chu siamthat in the Mizoram Liquor Prohibition Amendment Bill 2025 chu nimin mai mars ni som sang ni le som ni panga khan Mizoram Legislative Assembly chuan apasta ani kha eran siamthatna hian Assembly House chung boruak po atichang le maya ponlama po soizui alo na sa le maya Assembly House chunga kan aiwa thlan chhuak te thu soidan ngai thak khan oro relai lam le eptulam ten an tran mun an song het thiam ton le maya eptulamin zu thla zalen chona zel turani an ti lain oro relai ZPM MLA lam te chuanin chutiang ni lovin zu thla zalena tu ni lovin kuna thok tu te ham thana tur ani zo ke anti thunga he dan siamthat thi enge ni chiah dan dinglai in enge soi dan siamthatna chuanin enge aron bel tak ti te tuntruma hianin thir hovila kan ti ani atoi zongin dan dinglai a chuan Mizorama zu khap ani a zu khapna dan manlai sang hile som pakua a siam ani khan champhai le na lan tlang dung lama grep ching tu lo nei tu thanem tak anom sa wang le winery te pun fel sa vek alo ni to awangin sokar khwa khirna le phalna pek nuaya grep atang bi ka wine siam chu ero chu phal ani thunga grep wine ti lo thil dang reng reng chu khap ani thung ani chu ti chuan champhai le na lana te grep atanga wine siam chu na mun winery kan neya zol id champuan tile isabela ti te siam cho me kani a November nili sang nile somni pania Excise and Narcotics Department notification angin Mizorama grape thar atanga wine siam chwa te hian alcohol chu 10% chin tura bithia ani a eta hianin 10% aya lo tam thret ani chuan 12% pel lo tur alo claim thret ani chuan 8% 2% zela adang lama khachu he notification hian phala chuti rual chuan alcohol content tur china bithia chu 10% ani chu ti chuanin dan man lain Mizorama thar chu grape patang chawa wine siam chu aphal lai hian nimin maya dan siam thatna the Mizoram Liquor Prohibition Amendment Bill 2025 noya ero chuan grape baka Mizorama thele thlai thar chu atangin beer le wine siam phal ani don ta ani kan soi to angin Mizoram thar chu grape atanga wine siam theina dan kan nei sa awangin thele thlai dang atanga wine siam dan tu chu wine rules man lai zulzuya kalpui mai tur ani mel dona dan hluya omlo dan siam thata thil tharta langsar masaper chu Mizorama thele thlai thar chu atanga beer siam phal aloni don ta hi ani dan siam thata hian local fruit beer tia tarlan ani a local fruit beer chu enge mo ani che danin engtin nge akhilfia tilaya kha kan riat chak karinga chu han en ho don ta ila section 2 clause qb chei hi dan siam that abel cha na ani chu zinga mi ani section 2 clause qb soifia na hi asap tong han siam masaila local fruit beer means alcoholic beverages made by fermentation of fruit stem or grain produced within Mizoram fermented naturally from itself or with yeast or other substances used for fermentation whether mixed with any liquid or not and
any liquid obtained therefrom, whether diluted or undiluted ti ania. Mizo tong chuan local fruit beer omzia chu thil in tur zulam chi Mizorama thar chhuak theira akwang le kaw emo phang nei chi lam emo troi emo bil emo doidim man na emo akai thona bol lo dang man na emo chumi atanga in tur tui lo in siam poldal emo poldal lo emo tina ani ome local food beer siam ral chuale alei dan tur tarlan na section 45D kanen chuan any person desiring to obtain license for manufacture, sale and supply of local fruit beer made from agriculture product within Mizoram viz. Ginger, banana, dragon fruit, passion fruit, pineapple, gooseberry, guava, star fruit, sugarcane, jackfruit, watermelon, honeydew melon, etc. shall apply to the commissioner in form number MLPA 3 ti chuanga Mizoram chuan mi tu po Mizorama thar chhuak so thing balhla chong thei sap thei la khui thei sun hlu kol thei thei her ot fu lam khuang don fo mazil le adang te atanga beer siam phalna deal du chuan excise commissioner ne na tangin an deal theiang ti ani chiar liam pot lova chik deuh zoka kanen chuan beer siam theina tur thlai chi hrang tarlan diat topa hian etc etc mizo tong chuan le adang te ti alan te lawang le nichina kan soi section 2 clause qb a local fruit beer soi fiana khan thilin tur zulam chi Mizorama thar chhuak theira akwang le kawemo phang nei chi lam emo tia tarlan ani bokawangin beer siam na tan hian thai ming tarlan diat bak thil dang mangdu lo om ta po ni sela ahuam zau thei veu don ti na ani a phang nei ang chi ho bule butun lam chi emo tanga beer siam du an lo om poin dan noya hian phal sak lo ngot theina dan om don lo ti na po ani ome ti chuanen Mizorama wine siam chuate zual chuak turin dan manlaya license ni ngai ma se dan thar section 45E clause 4A kanen chuan sarkar phalna hran pa ngai loving engdora po a hlom ni lo amala hral chhuak tur chuan wine chu zor thei alo ni to don ta a hetilai hian Mizorama siam chuak beer ero chu section 45D clause 2 in ata lanangin sarkar phalna nei lo tan chuan zor chuak phal ani don lo thunga license ngai don zel ti na ni thung chu hostel le restaurant a zuar du te point sarkar phalna license an dil ngai dona atoi zongin wine le beer siam chuana ada khol na le ahral chuana khatiang chi reng han buat sai na te khan sarkarin fee apek tur bituk sa pe in sarkarin phalna license apethei don ti na ani chu ti chuanin dan siam that hi kanen chuan wine chu thla zalen lo ani to don tiangin angai theya achan chu dorte zonga po phalna hran pa ngai lovin adua piangin amal ani chuan an thal chuak thei to dona tunai ro chuan tun dan man la ya hi chuanin hei hi permit ngai zel kha ani thunga dan thar siam that ai ro chuan wine be ka chuan azalen athal dan konga khan permit angai to don lo ti na ni chu beer ro chu khal chuak turin sarkar atanga license nei angai don thunga hetiang hini ma sela thil in kokal veang reng tak chu section 8 clause 2 kanen chuan waine mo zulam chi amala zuar chuak tu te khanin an pholan khap ania an thral chuak te po kha langtlang theilo turin le kha in that takin an tuam turania bek langtlang lova an khung turani ti kha chuang le loya wain po dorte maltina thral chuak an phal lai khan enge ni thataka tuam tur ani thup turani kha kan tile thung ani chu ten Mizorama thlai tharatanga waine mo beer mo siam chuak te chuan section
45 in apu tangin fipek tur bituk an pek nuwa sorkar pompui ngei chau label kha an mang tur ani a label ti chu hei u mangche mo thil siam chu akoma mingte asiam kumte enge ni khatiang information khretur poimo tarlan na le khabel ang chi khani chu chung labela te chuanin zu in hi risel na atan athalo drinking of liquor is injurious to health ti tarlan nge turania wine le beer te khan hei baga hian MRP te Mizoram chung le pona ani tur fiat than theina tur te le tin Sacramental wine ani MT te pokha tarlan ter tur ani bok ani ti chuanin Sacramental wine soita ka chuan Baptist Church of Mizoram hianin kumsang ni le somporuk dai to khanin champhai grape growers society te inrem na zia puin Sacramental wine atana champhai grape wine champhai grape tui aniang chu hemi hi Sacramental wine atan an lo mang tran to Sacramental wine atan hian grape tui hlang apik takasiam chhuak kha tuna hian Baptist ko ran chuanin an mang mek ani emponi sela zu khapna dan siamthatna hi Mizoram Assembly chuan F2 member te telovin apasta F2 tena pass ani laya house an chua san chan ber an pass pui thailo chan ber an du lo lai ber hi han en ho zuile lek ila hei hi zu khapna dan siamthatta ka khanin chapter 5 nu chia chapter thar 5a zelu thar ani hei hi amala omlo thil thar lak ani chuta chuan India ram chung mun dangle ram danga changa Mizoram rontlo tu mi poimo te dignitaries kan ti hote ba ka khwalzin lo lut tourist kan ti tena zu pa ngai an ron ken lu phal sakna turle chung mi tena excise and narcotics department ne na changa zu in tur an lei theina tur kha dalu alonita chutiang mi te hena chuan special permit pek thei ani dona section 4b dalu thar noya excise and narcotics department hianin anzuman te anda khom na tur departmental store siamin chumi atang chuan heng mi te hian zu an lei thei don ani chumai baga chuan section 45b dalu thar noya doctor lekha ni te hena zu lei phalna red card pek thei ani dona amai ro chu red card nei te chu excise and narcotics department atrang chawa zu an lei phalsak ani don bok ani he tak hi assembly house hoi hona eptu tena andulo lai ber nia an soi khani zu khapna dan dinglai siamthatna tur hi antelovin house khanin apasta tho ti kan thriat to sa ani kha tikha chuanin zu khapna dan dinglai siamthat ani dan le tun ma phallo dan siamthat manga phal thar tak te po kan chiang theideu tura kan ngaya zu chungchang a hian ngai dan atama engeni in nial napo atama zu hianin do tu anga rualin tran tu po hi alonga le mai ti hi social media lama kan ti atang hianin achiang viawani wain thrim hi mizo mi pui nol pui te hianin kan ngai na hran lo ni in ke ka hria namu pato zok te chuanin cho zinga hei cho an cho ei zing apakhat itimayang food item chikhata an mang ti te hi ke ni mizo mi pui nol pui te hi chuan kan la thleng velo na sa ti hi thudik ani champhale na la ran tonga grape wine siam cho mek te po hi zu khapna dan kan man mek awang chawa khalthei ram ani ti hi achiang em zu zor phal ani hun lai khan an thal theilova an mangang hle ti kha kan thiat vek to ani kha grape wine siam na mun winery kan nei mek te po zu khapa wangin anung ram chau ania khaplo pheila chu thimai tur ani tual chung mi then khatin an in bak hi chu omje nei thamin kan winery nei mek atang te po hian hemi atanga siam chu te phoi kan la thon chuak theilovani winery changtlung tak kan nei sa po thilek lek ani laya thlai dang atanga wine han siam chua bel le po chu engchen nge
kuna thok tu ten an hlo thlin puyang ti hi rin thiam a har sa a kuna thok tu te khai chuan tur an market zon sakna nita sela ataka kuna thok tu ten an hlok pui tham meu tur chuan in war viau tura mi pui kanin zirtir te po angai hial zok mai theya ral akal po le lama chuanin tual chhunga a market hi ani ber awangin kasoyang khanin champai le nala na winery changtlung tak kan nei to a kan nei na po rei to a kum tam tak an ni to a an thlen chin chu ni chin kasoyang kha ani a chutiang ani lai chuanin thlai danga tanga han siam thar le po hi kuna thok tu ten eng tiang chinin nge an hlo pui theyang ti lai hi zona lian tak ni in ka ria a heti lai hian wine ba ka beer siam phala lo ni don ta a beer ro hi chu a hral te po local viau po chu ani theya empo ni se hral akal po le kan chiat pui theina kong kha a in hong zau ve zel ti na chu ani don bok ani ti chuanin hei mizo nam hi nam naupang thang duang tak kan ni a nam upato zok te ne na in khai khin kan rem chan lo na lai hi atam maya nam upato zok te ta na thil thalo ni hau lo te po mizo nam naupang te tan hi chuan thil thalo man sual rem chang taka achang thei zel maya mizo society hian ma ason zela kan thil ti thin tam tak kan ban sana thil thar tam tak po kan ching chho ve zela nam naupang si tlem bok si olsam te a chemai thei chimral mai thei kan lani na lai hi nam upazok te ne na kanin khai khin arem chan lo na lai tak ani fo thina chu kan ngai tu non fo po thula zu hrim po hi kan khap kum khuwa bik hau lovanga kan society ma son nain atlina kan thriat hun chu alo la thleng ve mai dona tuna kan hun ton mek le kan thlen chin mek en hian tin kan thalai te tam tak rui hlo awanga buai le rui hlo boy tang har sana tok mizo nam tlem te na kan nga zia te han en bok hian zu khapna dan tli emo tin siam that chho zel le hon zau chho zel te hi tun akan hun ton mek a hian a hun ve to rengem ti chu kan ngai dan theu ni sela po ni sela ngai tu na sen uluk ngai lai thil tak chu ani hrim mai atopa chuanin thon thu pakhat han thil cheu ka duwa in ria to savik po ni mai theya zirlai lo ni to thin te phei chuanin in thle lui mai theya chu thon thu chu the imp and the peasant's bread ti Leo Tolstoya ziakha ani a hi ka Facebook wall lama po ka ziak nge a zirlai kan ni lain he thon thui kan zir thina ram hoi te reu te hianin lo nei tu pakhat chhun cha phun kha alo ruk sak thina lo nei tu chu han thin rim sela ang chhuak sela suala tlu sela aduni chuwang chuan a cha phun kan ti ta na takna a bread atia a chang thop ti te poina soi theng chu emponi se mizo nun ne na in milin a cha phun alo ruk sak thina ni chu kharam hoi te reu te khan atum ber chu lo nei tu khati thin rim ania ang chuak sela suala tlu sela adu ani amaro chu tikhanin an ruk saka thingbuk phena lo chang rana lo nei tu kha thin rimina ang buan done mo ti takna kha lo nei tu kharil ro thiang lim tak mai ania thil phal em mai mi fel tak mai ni ati thin rim zo tlat lova thin rim an hekin ka cho chhun ru tu hianin ke aina mo zo kan ni don hi that pui nge te se ati ta hlau maya khate anti thin rim zo lo kha ram huai te reu te chu a thin rim ngang maya a be dong chuan ram huai lalpa hne na athil ton chu le a hlo cham na te kha a han ril chhong ani chuta chuanin ram huai lalpa la chu lo thin rim na samaya lo rok ne ka kum thum chung nge ya lo nei tu chu thlem thluk lo vai chuan tui thiang hlima pai lua alo vau boka tiang chuan lo rok hrep mai ni ram huai te reu te chon eng tinge ka tiang eng tinge ka thlem thluk ang tiang ai to wanga ti chuan leilama chuk lein in hlo fa angin in siam dang lama tiang chuanin a ma thlem thluk zo lo nei tu bok chu zuk kal chi lein a hnuai tho ve a zuk dir ta dek deka
lo nei tu la chuan pui tu tur lo ma mo ve na sa sia lom takin abula tho alo rem ti sak tamaya akum khatna ram huai te chi chuanin ruam lama vaimim ching turin lo nei tu chu thuro na pe a lo nei tu chuanin o in tiang chuan ruam lama chuan vaimi ma ching ta chumi kum chuanin khuak heng na sa tamaya lo nei tu dang chu khok heng na salu tu khan an bu le balte ati chet sak veka ti ro sak vekani ani chuti lai chuanin kha lo nei tu kan soya kha chuan ruam lama vaimi ma china wang khan hlok takin athara a hlok satlia mai pawni lo ai khop ai tam dai kha thar ta bi kani ti chuan a kum ni la alo ni le a ram huai te chi khan in tlang sang lama vaimim ching turin thuro na pele a tiang chuan lo nei tu chuan a ching le ta a ti chuan chumi kum chuan ro atui kha tam ta em thunga lo nei tu dang zong kha chu an thlai te ro le tui hokin a len chiat saka lo nei tu kan soi ero kha chuanin tlang lama a china wang khanin hlok takin a thar chhuak le a khop ai tam dai kha thar le ta ni chuti khop ai tam dai mai a thar chhuak tak zela chuan ram huai te chi khanin vaimi matanga zu vodka siam dan tur kha lo nei tu chu zir tir ta ni vodka chu siamin lo nei tu chuan a in ve tran ta ram huai te chi khanin kha vele khan a hlot lin na chu ram huai lalpa hne a han report ram huai lalpa chuan ama ngein enve adu thu so in lo nei tu ina chuan an pahnih chuan an zukal ta chutian zuk thlen lai tak chuan in lo nei tu chuan in a thian te kha alo som khoma tiang chuan in anu pui chuan in vaimi matanga asiam cho vodka kha alo sem kol me kani amaro chu anu pui kha in chuya vodka asem kol lai khati bopal ta vodka choi lai chu ti khana botavek mai ni chu vele lo nei tu chu thin rim takin anu pui kha a hau ta nga la avin tur mai ni khatiang lo nei tu an thin rim ta em mai kha ram huai lal pa le ram huai te chi te chu an lo lom em mai ni an hlot lin na khan muta ni ti chuan lo nei tu le thian te khanin zu kha vodka khanin chun zom ta zela si halang mai fingin an oma anin fakton ve la tiang khan an om ta lai laya chuti mek lai chuan lo nei tu dang pakhat chau em mai hi alo kala kan soi lo nei tu pa kha in tura ron di la ma ngil nei le thil phal em thin a chafun ram huai te chi na aruk sak powa thin rim hau lo that pui hlau te se ke ai na mo zo ka ni hi ti thei tu ai po an lak sak po an ruk sak po thin rim zo lo kha hemi tum hi chuanin lo bak ta hluran yang chu mi zong tan in tur ka pe thei lo ti khan lo vin hlura an not bo zui ta nga la ni chumen han mu le lek phei chuan ram huai lal pa le ram huai te chi te kha an lo hlim ta em ani ti chuan lo nei tu le a thian te chuan anin bel zela si halang maya fing ver vekin an hanin fakton vel nuwa khan ching nia ang maya ko ham le kolin an han om le chum hinwa chuan vok ang main chira te khan an tal zui le ta ani hi thon thu mai ani ka soi chu dan po hi aziak dan len po inang diak lo mai theya amaro chu thon thu ngai nom tak tun lai kan bo rok ton me ka po hian thon thu ngai nom tak nia ka hriat awangin in hriat ve lo ka hlawa ala hre lo te nom takin tun tuma hian kan hriat non vele re reng cheu ni po ni sela hun le thu dang nen kanin mule tura ngai la tu na tang chuan tu na tan chuan tu tok phatang ma thau le